he nung cha hi thalera I hmuni chuan abul hnaya kalni suang che tuntum video a chuan thalera thil sang sang an hmu te kan tarang vele don ani ole amasaberatan Mongolian desert worm hi kan en home masapotang thalera ikal lain he nung cha hi hmuni chuan a hlat theyang bera omang che a chan chu inun na I chan theireng ani he red worms len ta khi vaibu ta tangin alo chuak thu theya ti chuan se tum chein an be thei bok che voi khat an se vai che ni chuan liam na tak I tur ngal don ani mai an se na laya tak che chuan pem lian tak an siam bokang ti chuan I risel na chu a thalo tul tulanga I van duai ani chuan I thi pui bokang he worm hi demon of the desert tia an ko hian chananeya he worm hi gobi thalera mu ani hei hi China le Mongolia thler zau tak ani nge he worm hi mutur wang tak ani thung mithiam de chuan he worm hian ai tur ta chu atur mangina thak thin an tia chongkor nen po ai nang view ome an rin dan chuan he tur hian ati jeng phasa photang chenga ti chuan inun na alak sak mai don che ani tuna chuan he fighter jet in phum hi kan en ho vele don ani heng fighter jet te hi pakhat hi dollar mak ta doi somli manzel ania ani chuan he tiang khopa hlu si hi engwangin nge leya hian an phum niang le ole kumsang hi pathum khan US chuan Iraq an runa Iraq thaler chu an ma ni ti chetei tu tur ral thuam an thukru MT chu endikna an nei ane nima sela heti hun tak hian fighter jet leya in phum chu an muta ane azavain fighter jet somthum chuang he thalera hian an mu chuak heng fighter jet te hi MiG-25 ania an lam man thei vek bok hetia an phum na chan hi chu Saddam Hussein Iraq leader chuan an air force chu US laka an chak zo lo arin wang ani chu wangin thlona dang te laka an him theinan a thlona zong zong chu phum bo mai chu adu ta zok ani thlona dang ten an bom mai lo nan ti hian a thukru amai ro chu kumsang hi som pakhat khan US chuan Iraq chu an he ta tho ani nuclear bomb hlom tak chu an zong hu talova chu ti lain heng fighter jet an phum le oil tam tak chu an hu ta zok ani tuna chuan desert bread hi ka entir le don che ani ni khat chu mi pakhatin Google Earth Egyptian thaler chu aina chu ti hun chia chuan he spiral pattern lian tak vaivutami hi amuta ani he pattern ko lian tak khian square feet makta duai khat muna o bok spiral lian tak pani na siama apian mang hi cone shape thil mum zoom pian mang ani cone pakhat hi leilama tanga lo chuak chho ania chuti lain cone pakhat dang le chu leilam zongin alut le thong ma se he hi tu siam nge ti le engwanga siam nge an ni ti chu zo na lian tak ani ole alandanin he hi Greek artist pathumin kumsang zakwa somko pasaria an siam ani he thil an siam na chan hi chu thaler zauzia tarlan nan ani nima sela online na mitam tak chuan an oilowa mishing siam ani an ring tlat lo thong ole tuna chuan he kut pha lian tak khi kan en ho vele ang he kut pha lian tak khi chile thalera hian enge ti ve niang le Mother Nature in high five min peka tum nge ni yang ole hei hi chu lungker Mano del Deserto tia ko ania aum je chu hen of the desert thaler ko ti na ani Chilean artisan kumsang ha zakwa somkoa asiam ania lungchhe thak takin lemje sang sang je ta hiat ati moi lo thin hle nimasela thil mu moi tak chu alani reng mai tuna chuan he desert giant hi kan en vele don ani kumsang zakwa somko paret khan helicopter chu Australian chimlam thalera chuna thoka heti hunche hian mi papian mang leya ker chu amuta ani alen dan hi turu tak ania a seizong hian mian hi le chan ve a o ani aram leilung pa in faking lai chu alantir helicopter pilot chuan mak ati hle ani press le sarkar chu he thil chung chang hi ashila ti chuan a hnuwa hei hi the marine man ti yin an phuata ani
hei hi abul lok khua te chuan Marine tia an ko be chanin an phua ani aram leilung ni te chuan hei hi an ti ni lo tian soya tin hei hi an ram ti bol hlo tu te hin an soi dai thung thaler chu inchi som paruka thuka lai ania aum zia chu hei hian mi tam tak amamo ba ka hun tam tak amamo bokang he thil ti tu hi azong hutu hna dollar sanga pek anin tiama ma se maktak main he thil ti tu hi riat chua tun thlengin alani lo tuna chuan thaler lai taka Prada store hi kan in vele don ani Prada hi an t-shirt dollar sang khat man le handbag dollar sing khat man wang hian riat al ho hle ani chuan an dor zinga pakhat hi thaler lai taka hian engwangin nge awm tak niang le he dor hi Valenin Texas a mu the ani product engemaw chu he dora hian a oma ma sen na thok tu emo customer po mu tur anom lo he dor hi sakniin chetura kalsan le ani mi then khat chuan he hi Prada marketing campaign na an product ti lar tum na ni an ringa chuti lain a thenin an company deu so na ni an ring vele thung engpo chini se he hi mi tam tak chu ati thil hai nge yang Prada dor thaler lai te kan mu hian tuna chuan he Somali carcass hi kan en ho vele don ani heram sarong hi tun nai lok khan Somalia thalera mu ani tual chung ni mitam tak chu an phok lek na sa hlea mi then khat chuan hei hi dinosaur ru ani an ring heng he ni masala dinosaur kan hriat thin tenen chuan ai nang lovang heram sarong hi engram saber nge nia irin vele comment lama ingai danin lo hriat tir donia ole tuna chuan flying saucer hi kan en ho vele don ani kumsan hi pali khan he UFO accident hi Utah thalera muania NASA chuan ati chiang tu tan thalak chu an tlang zar nge nge ni masala hei hi extraterrestrial anilo chu ai sample capsule Genesis ranga lo kir tha ania chu NASA thona solar particles la khom tu ani mase he tia khuvela alo le thlak don hian aparachu chu atha talova NASA chuan helicopter mangin thalera chuan an zona ngai pha darkar khata mel sing hi sanga chakin aron ta tha ani mase maktak main an thil zil chen tam tak chu ama mutur ala om thillo mom deu chu mihring te chen na hmun nilawa thaler hmuna atla hi ani tuna chuan weight lines hi kan en ho vele ang kumsang hi som pakhat khan Google Earth user chuan gobi thaler China a thildang lam deuh mai muane thalera hian line in kal thua tam tak chu auma hei hian mel tam tak a thui au bok mi tam tak chuan he thil mak hi chui chian na an neya ti chuan an huwa he line hi satellite training na le thil te na tan an mang ani ti an hre chuak leya petran lian tak om hian space a satellite te om na chu a hriat tir the Chinese sarkar chuan hei hi an spy satellite train nan an mang thina khovel ram sang sang te en thla thei turin ram dang te chuan petran dang an satellite train nan an mang vele bok ni masela China petran anga makle lian hi chu a om lovang ole tun tu matan chuan khati zong khani ye thalera thil sang sang an hu chu kan hadalan tak te akhan engkhange makberai shet vele comment lama milo shetir ve donia